Awle tun tum chu New York kawtthlera kum 22 chhung lai drugs addict leh misual tak lo ni tawh thin. Silai pawn a kah hlum zawh loh. Todd White a pian thar dan leh amah ngeina New York kawtthlera chanchin tha puan dan kan ngaithlang a. Tun tum bikah chuan Musalman pa hnena Isua chanchin zai dam taka a sawi dan ngaihnawm tak kan ngaithlang a. Tin he video clip hi ama channel ngei a awm. A ngai ngai a lehlin a ni a. A remchan dan ang zelin a sermon puitling te pawh rawn tihchhuah kan tum dawn a ni. Inhnialpuiah mi cho lutuk a, ka thusawi engmah a ngaithla lo. Ka sawi apiang chu hnial a tum. English i thiam em? Aw thiam e, i dam em? Isuan a hmangaih che sin. Isuan min hmangaih maw? Ha ha ha. Aw. Mohammed an khawvel pumin a hmangaih asin. Chuti em ni? I Bible chhungah khan Isuan Pathian fapa ka ni a tihna bung leh chang min hrilh theng em? Bung leh chang a. Aw ni e, a ngial ang ana a sawina. A a a a Pathian fapa ka ni a tihna chu min han entir rawh. Johana bung li. Ni lo ni lo, i i zawng hmu lovang. Samari hmeichhia tuichhun chhuah a biak khan. Bible in chutiang a sawi lo. Samari hmeichhia tuichhun chhuah khan. I i ngawi teh ngawi teh. Isuan Messiah ka ni. Mi lo hmu rawh. Han en chhin teh, min han hmu teh. Awle. I hmu lovang. Nangnin in hriat loh chibai in buk thin. Keini zawngin kan hriata chu chibai kan buk thin. Chhan himna Juda te hnena ta a lo chhuak dawn si a. Chuti chuan a hun a lo thleng dawn ta. Tunah pawh thleng mek. Chumi hunah chuan Pathian chibai buk tu ten thlarau leh tih tak zetin Pathian chibai an buk ang. Pa in chutiang mi chu a chibai buk tu turin a zawng a ni. Pathian chu thlarau a ni a, a chibai buk tu ten thlarau leh tih tak zetin chibai an buk tur a ni, a ti a. Tin hmeichhia chuan a hnenah, Messiah, Krista an tih chu a lo kal dawn tih ka hria. Awmzia chu Pathian fapa tihna a ni. Fapa ti a sawi lo. Ani chu Messi a ni. Keini pawn kan ti alawm. Arabic chuan Messi. Messi. Aw ni maw? Tin, Isuan, Keimah a betu che hi amah chu ka ni asin, a ti a. Isuan, Keimah chu ka ni, a ti. Isuan, Amah chu ka ni. Keimah betu che hi amah chu ka ni, a ti. Ni lo, ni lo, chutiang a sawi lo, a ti. Chuti chiah chuan a lam a chhan tak che kha. Chuan, ka hre lo. Bible chang pakhat min zawt a, ka entir a. Tin Isuan, Keimah a betu che hi amah chu ka ni, a ti. Isua chuan, Amah chu ka ni, a ti. Ngawi rawh, ngawi rawh, zawhna pathum na atan. Isua hi Pathian a ni tih i ring em? Isua hi Pathian a ni tih ka ring em? A. Isua hi Pathian a ni tih ka ring a ni. Isua hi Pathian Fapa a ni. Hetia Muslim nena hmaichhana kan intawh hian Pathian ṭihna te, Pathian zahna, Pathian zahna dik tak chuan kan vel hi rawn hual khat mup se tih hi ka duh ṭhin. Mi zawng zawng mittui far zawih zawih khawpa an inlam let theih nan. Tichuan, Pathian hnathawh a ni tih an hria ang a, Lal Isua hnenah an inhlan thei mai tur. A chhan chu khatiang ang kha hmun hrang hrangah ka lo tawk tawh a. Aw, a tir lamah chuan debate titih deuhin ka kalpui ṭhin. A ni lo ti hian a ni a sawi ni. Ti zawk hian a lawm. Ni lo, khatiang kha chuan tumah i hneh thei lovang. Mahse, ka thil tih duh loh ber chu kan han in debate lai lai anmahni kalbo san daih hi a ni. Inhnial lovang aw, zawhna pakhat lek. A pawi lo. Isua lo pian khan tunge a pa chu ni? A pa kha tunge a? Aw le, aw le, hei zawhna pahnihna ka zawt ang che. Nia tunge a pa kha ni? Aw, aw, ngawi rawh, ngawi rawh. Khatia tawng khan a thusawi kha engmah ka hre thei lo. Englo, point tha tak neia min hnial a tum a. Mahse a thusawi khan awmzia engmah a nei lo. Isuan min hneh em a, ani nena inhnial kha ka duh lo. A chhan chu engtiang khawpa point tha ka han phawrh chhuah pawn. Chulai chu min kawhhmuh rawh ti hlirin min zawt. Ka chungah eng thil nge lo thleng ka han hrilh ang che aw. Kum 22 chhung chu drugs ka lo addict thin a, eng sakhuana pawh ni rawh se ka haw vek. Isua ka hua a, Mosolman ho ka hua a, Kristian te ka hua a, ang khatin ka haw fai vek. Kum 22 chhung drugs ka lo addict asin. Zan khat chu ka chhuak a, New York khawpuia drugs dealer pakhat neih zawng zawng chu ka laksak vek a. Tichuan ka silai nine millimeter chu ka phawrh chhuak a. An in meter thum vela hla atang chuan a silai neih nine millimeter chuan min kap ta thuai thuai mai. Kan Quran ah chuan. Enteh. Quran in ti hian a sawi. Ngawi rawh, fit sawm atangin silai mu zawng zawng chu a chhuak thuk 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 thuk. Tichuan aw ka hre ta, silai mu zawng zawng hi ka dan sak che, ka tan nung turin i inpeih tawh em? No, no, no. Ka thil tawn ka hrilh che lawm, min ngaithla duh lova nang chu. A chhan chu i sawi rei lutuk a, dar engti nge tun hi? Ka hria lawm, ma, mahse in debate i duh a, i tanna dik lo tia mi hnial i duh a. No, no, I don't. Ka hmangaih che sin. Pathian nen hmaichhanah kan intawng a, kum 12 liam ta khan ani chuan ka nunna min thlak danglam sak ta vek a. Kum 12 liam ta khan thil mak tak nen hmaichhanah i intawng a, khami ni atang khan i pumin a lo thlak danglam che a, kawng dang engmah a awm lo. Tumah dang biak pawh tur leh han sawipui tur, han titi pui tur pawh an awm loh laiin ani chuan mi pangngaiah min siam a, pasalah min siam a, pa ah min siam ta. Tin, mi hmangaih thei turin min siam asin. Tu emaw lo kalin puak ruk kengin helaiah hian rawn kah che tum ta se, i hmaah zuangin silai mu chu ka lo dan sak ang che. Khatiang khawpa mi hmangaih theihna thinlung Lalpan min pe sin. Thil pakhat ka lo zawt lawk theng cheng em? Teh reng mai. Chuti, Isua chu Pathian fapa i tihna ania tiraw? Ka nuna ka lo tawn sem chu ai ka tih theih awm chhun a ni a. Lalpan a chungah a takin hna rawn thawk se tih hi ka tawngtaina a ni. A chhan chu kan nunna hi a der thawng a. Engtik lai pawh khawvel chhuahsan mai thei leh car accident te tawka thi thut thei kan ni si a. Enge ka rilru tina ber ta chu a thih hnuah meidil ah a kal mai ang tih hi a ni. Ka theih ang ang a Lalpa rawngbâwl hi ka duh ber chu a ni. Ka lo pawm theng che nge? A pawi lo ve. Ka fak hle mai che. Mahse a pawimawh khawp mai. Dad! I love you! Isua na hmangaih che! Lalpan malsawm che rawh se. Lalpa, ka unaupa kha khawngaih takin lo khawi ang che aw. Lalpa, khawih rawh. Amah biak theihna hun remchang min pek avang khan ka lawm e Lalpa. A hnenah a taka inlan turin ka ngen a che. Lalpa, ka chunga inlan ang khan a chungah pawh rawn inlan ve hram ang che aw. A muthilh laiin sawi nghing ang che. Lalpa, ama nuna inlan dawn avangin ka lawm e. Isua hminga chanchin tha hriltu ropui tak a lo ni ang. Isua hmingin, Ka pa, nangma hmangaihna chu a takin a thinlungah beh tir tlat ang che. A rilru thlak danglam la, han siam thar ang che Isua hmingin. Lalpa, kan hmangaih che, ropuina zawng zawng kan pe a che, Isua hmingin ka dil e. Amen. An tan hian ka tuar na a ni. A chhan chu anni ho nena chatuana hun hman ho ka chak a ni. Mahse, thil tha tih avanga hrehawm tuar hlauhna avanga ka rinna hi ka share duh lo a nih chuan tu man an hrilh kher lo maithei. Kum 34 chhung lai chu ka bul hnaia miten tuar an duh lo. Tichuan, tuarna dik lovin ka tuar a. Chatuan thlengin ka tuar teuh hle a ni. Dik lo takin ka lo tuar a, chatuanin ka tuar lek lek a ni. Ka tawrhna kha chatuan a tawrhna a ni ṭhelh hle. Tuma'n chhandamna thu min hrilh ngai lo. Tumah in chanchin ṭha min share lo. Pathian chungchang tuma'n min hrilh ngai lo. Chuvang chuan silai mua kaihharh ka lo ngai ta a ni. Silai mua koh ve kher i ngai dawn a mi unau. I awm ang ang khan rawn pan ve mai rawh. Isua'n Saula enga tinge min tih duh dah hi tia sawi khan. Saula khan Kohhran a ti duh dah a ni. A zirtirte kha ti duh dah a, ringtute tih chimih vek kha a tum a ni. Mahse Isua'n, Nangin mi ti duh dah a ni, a ti. A chhan chu anmahnia Isua awm kha beiseina lawmawm ber a ni. Chuan enge a thil tum ber chu ni? Kan khawnvarte chhit en reng hi a ni. A chhan chu kan taksa awng rawp takin a peih tawh loh hnuah pawh Lalpa nena cheng za turin kan chho tawh ang. Kei atan zawng nunna hi Krista a ni si a, thihna pawh hi hlawkna a ni. Mahse, enge kan tih tur chu ni ta? Kan eng kan chhiang a, chu Pathian hmangaihna mei alh chak tak chuan kan kalna apiangah Isua chanchin hril turin min tir lui thin. Chanchin tha hril hi mitin te koah a innghat. Timothea thawnhnih bung thum chang 12 ti hian a sawi. A ni, tu pawh Krista Isua Pathian ngaihsak tum apiang chuan tih duhdahna te an tuar bawk ang. Chuvangin tih duhdahna i tawrh loh chuan i awm dan kha i chhut nawn leh a ngai ang. Nunna hi Krista a ni a, hemi avanga tih duhdahna kan tawrh chuan khawvela mi awm ber kan ni tihna a ni ang. Isua i zui avang khan misual i ni tihna a ni lo. Chu chuan a tum ber chu hetah ngei hian siam thar a ngai a ni. Tin, nunna thlarau thianghlim khawl chu i awm chunga dah ka duh a ni. Ti hian i tiang a. Ka nung ta, ke tan zawng nunna hi Krista ni si a. Tun kar chhung, mi pakhat chanchin ka sawi avanga hlimna i lo chhar chhan kha Isua chanchin asin a ni. Thusawi thiam leh sermon point li point nga neih kher a ngai lo. Isua hmangaih mai rawh. Isua zunah uai rawh aw.